Marchini kwa kumsang khaza kwa sumkwa pariya tho tanni niya. Taiwan University pakhat Tsinghua University campus chu nidangang thovin a borwa kanomin a hadam thlak leya. Mase hunrei laute nuwa an campus borwak zangkhai takle nuam tak chu thilthleng rap thlak takin ati chhevek ton ti chu tuma in an ngai to phak hau lovang le. Hey University an Radiological Biology Research Department building until mu chwa set chu rap thlak takani an lecture hall nunglam AC anda na ma chuan ruang melhem na satak mai tunge ni ti po sha thailo chu an muwa atak sa chunglam abikin hmai chu chemical dam doina ai chia ti sha takin a melhem na sain a soi boy mai ni zirlai tin wang rap thlak tak an hu vele rang takin police an sha tir ngala dan keng ko tolam law enforcement team lampo a mona chuan thlengphei ngalin ain fia tu te point ruangan mo to zonga chuan arap thlak ber ome an ti hialani university chunga nge mai hetiang taka nunronga thil ti tu hi tunge niang atwar tu hi tunge ni zirlai nge zirtir tu te zinga mi ti zona po atam hleni nu chui na te an han kal pui zunga ahma sabera chuan khaminia meichia class kal lo ho te chu an thler chang phota chung hausinga chuan ming pakhat chu arun langsar tanal mai chu Soja Chen second year research student niin zirlai dele zirtir tu te soidan chuan zia chen hi ni chung class kal to lovin biakpo thailo tin an suyani anule pa poin a chin chang an chia thailo wangin an mangang to hleya a chian tele a melcha song a chan chin te zotin an biakwal vek nuwa po a chin chang chia tur om lovani ti chuan police chuan zachini chung te chu biain ruang chu an fanu ani nge yem ti fin fia turin an kauta a zachini nule pa chu ruang en fia tur chuan anin lanta a an ruang mo chuan an ru khoi hleya a mel chu en tlak po aum to lova soi chhevek to in a vunglek luk ti bak chu mu tur om lovani an fanu ani le ni lo po chu a melandana changmai chuan shat po a harsa hle ni chuti lai chuan nu chui tu de chuan beisina chete an neya peijaran ti mai tun ma a inbiak po nanan man chin chu ruang bula chuan an muwa apa chuan lau thong takle thinlung rit tak chung chuan a funu pager number chu an khol ta a chuta an re thruap lai chuan arun rita changa an beisina der thong tak nei chun chu ti chha to omin ani na chu nem nge in aum ta ni nu chui tu de chuan chek takin case chu an bo zui zela rin lo le thilmak tak chu an hu chuak zel bok zu za chini ruang khongai thlak tak chu chhuata chuan zalin akur chu a om chung thlengin ain hlim chho veka pong swal nuni om takin a ke korpo chu a chon thleng vela po thlakin om bokani zia chen hian a thei tu pa tal chwa atum ti sha takin swata hamna thla te chu alang theya a taksa po chuan kutlhak na ti sha tak dukcher chur te po chu mu tur omani chuta langsar ber chu zachini bula kondom man no lo om chu niya pong swalani nuwa tha ani rinani nu chui tu de chuan a muna finfiana an mu thei ang tele DNA sample te chu lain kutzetha omle umlo te chu an zong boka amai ro chu te shang te an kalpui nuale forensic team lampoin atak sapeng shang te chiang zoka anjir chan nuwa an sia chwa chu nu chui tu de chu bum tumin twal thatu khan ruang kha aum dan le kondom thleng khan alauram danglam vek ti chu ni poi khoi tu sul nu te an han chui zel chuan zachini thatu hian athil ti khu bawatum lutuk na lama chuan ama ain phaulang zel so kani ti chu nu chui tu de chuan an hu chuak wata ama sabera an chui chwa chu an research building a khan ID card scan lo chuan lu thai ani lawa an university zirlai tele na thok te tan lo chuan pon lam mi ID card nei velo tan chuan tu ma an lu thai lo ti na ni chu chuan poi khoi tu chu pon lam mi ni lovin university chunga mi ngei ti chu ati chiang phot maya ti chuan an classroom ma lecture back na stage ma chhuata chuan
thisen farna thlai thlai te chu mu ani boka chu thisen farna nu chui zel chuan in chung lampan stepa po chuan mu tur zela poi khoi tu hian ti faya tum ngei ti po asyata ma se asul nu chui tham chu ti fai thailo po nuala ni thisen an huwa hian samzai te beta hei hian za cheni kha alua na taka chute mo vuak ni in thisen achhuak na sa hle ti nu chui tu te chuan an soi boka chuta thisen farna nu an chuina chuan a that tu hian ruang hi a nuk chhuakin stepa a nuk chawa heta an hia chwa bele chu ati tu khan ruang kha rita ti hle ti chu niya har sati tak chungin a nuk chawa a chan chu step ni khat tan sela khan a chol ti sha takin a chol na step pianga chuan thisen tam tak mu tur zela ni mi papui tling ti chu ni ta se hetiang taka har sa ti tur hi chu ani lovani an tia chu wangin heng chin chena te hian hetwal thana hi mi pakhat chau in nam noina ni na tar langa ati tu hi meichhia ani nge in anjing bokani chuata chuan sul no mak tak takan mu bel zela gelunga kalna niak ni takania ma se endik na sang sang le chiang zoka an en chuan gelunga kalna ni lovin mozabun chunga kalna niak ni in an ngaya a kalna niak te chu an chui chian chuan a pian manga chang te chuan zirlai me chha ten an bun chin ang mozani nge in an jing bokani an chui chena to pera chuan za chini taksa chha tana khan vun ei chevek thei chi acid chak tak manga the emo leani ti in an soi boka heng thilte an chui chwa nu hian university how to the chuan meeting nei in hetiang acid an siam chwa chinna chemical dam doi chen khat te chu an lepachang chuan abawani ti an che chhuaka ni na chuan nu chui na chu chunzum zel ni yin heta hian zia cheni mel sha tele he khe sungchang she tur oman ngai a classmate te a chian nai tele an department a an staff how te chu an kom kwala mi sang sang an kom kwalna chang le an thu soidana chang te chuan zia cheni mimal nun po chipchar zokin an cheta zelani film khur takle chik zoka an zirchan nuwa chuan nu chui tu te chuan merin hlel pani an thlar chuak theita a chung mi te chu jeng hwan tai an university ya doctor zirlai le hongjia hui zachini classmate le chian nai takte chun ni zachin le hongjia hui te hi classmate le chening kom ngei takan ni ya ma se jeng hwan tai an senior doctor zirlai hi an ngai sung ve ni yin an suya an pani hian zenga du zok ni tu in anin elna sa hle ti shiat an ni bokani zachini ruang omna bula kondoman mu kha DNA test result ta chuan zenga ta nge yani ti fin fiania ase zachini boral dan zenga sha tirani hian makti naina khata zachini biak theilawa ni chung po khan internet a in biak po na mangin anin berengani ti chang takina soyani zenga thu soibo zui chuan police digital investigation team te chuan zachini social media lam chu an chui zui ve ta boka thilrin hlel omle fel hel tak chu an mu chhuak ani an university computer chenga anim biak na chu chui le tin merchni sari kumsang khal sakwa sumkwa paria zenga zachini an kau duat na ming zau ti minga akauna chang chuan mi pakhat abiak na oma ami biak chu dada ti niya chu hwan tai an kau duat na mingani ve thunga chumi zandar kwale mini somni vela chuan hwan tai chuan zachini email chang chuan mail dong tin asoi boka mase autopsy result le hwan tayan zachinin alobiak hunte anan khai khin chuan thil in mil theilo chu a umani forensic report chang chuan zachin chu khamini zingdar ni le darnga inkara khan athi to a hwan tai ne na anim biak na chu athi nu daya thil thleng ani to tina ni chuta zo na lian ta ber chu zachini athi to si chuan ai kauna chenga hwan tai betu kha tunge ni tang ti chu niya police ten chik taka zona tam tak hwan ta hi an zo nuwa chuan an merin hlel te zinga chang chuan an ziak bo taria a chan chu zachini chungchang kha a shelo tak tak angina langa chu baka zachini tha ani laya aumna le athil ti te chu
asoi ang thlapin thu dikani ti fin fia thayania ama mita mudu te poin athu soi chu adikani ti an soi bokani tuna chuan an mirin hle zinga mi pakhat che bang to a chu hongxia hui zachini chian no khani nu chui tu ten hong hi thilan zo chian velai chuan lau thonga chiai ai ma chuan atha mon mel emema zona te chu chang chhadu lovin ain du so ke mate mai tur hiana oma zachini a mu nun ber chu march nistari zinga nena soya chuta chuan huan tai te nena an pathum inkar soifel turin anin mu tho soya zing daruk vel thleng anin mu tina soiboka zachin kha zing darnga borvela thine seya hongi soidana anin mu na chuan akal thailo top ti na ni hongi thu soya changa thil ni thei ber pani chu a hun kha a shetik lawemo thil ati swalaya mundang daya anga ain soidu wangpo ani theiani police digital team te chuan zachin ekana changa huan tai bek na computer an han chui chuan an department computer room a mini ti an mu chuak le a chu computer chu zirlai te hian an man than poni lawa room kila a shena lo mu mai theilawa da ania kolam thiam te chuan ka computer a changa account login to te chu an chuya zachini account login ani minute ni ma cha khan hongi account po login ani ti an chui chuaka khami hun chunga computer room a omzong zong te chu tho zot fia toren an kawa hongi che in kha computer kha a mangani ti an soi veka zachini computer room a alut lai tu ma in an molau tho an sei bokani hengthel zong zong hian hongi rin thlelna ti sang hlema se zachini tha chung changa khan chiang taka fin fia na le anin somna ana chui chuak theilawa fingerprint emo mita mutu le manrua engma mutur omlo wangani zachini ruang hongi an mutir po chuan enga vak angai lo mel leya police te point mak an ti zok hialani zirrulam zirmi te point hongi omdan chu apa ngai lovani antia chian in nai taxi engma in a ngong lo angmaya thei chu adik lo hleni anti ni hemi wang hian nu chui tu te po an thlak kwal sa hleya tek sang sang mangin zona po mission shanin an zota hong chu pangai rengina oma in soithiama nekin police ta chu avole zok ngeya ngilo taka ama pu antumani chuan akhing don ani tin a soi chayani zachini khesa chuan rin hel chu nei thauma se fin fiana atlem ema wangin ati tu dik tak chui chuak lawa ti top mai tura anda to no chuan Taiwan Criminal Investigation Bureau chuan Chen Jiagui investigator chatak mai Taiwan a chuan Taiwan's female Sherlock Holmes te ya an chat lar chun punta a Chen Jiagui chuan zachini case chu atira changin uluk takin a chui chale veka ama a an chuina a an thil mu mai te chu chekle uluk le swalin a chuinon le veka zachini ruangan chara atom no hak song song te po chu chiang zokin enlen mang te chuan a indikle vek no chuan thil thar chu amu chuak ta hlau mai zachini kurlum a chung lama chuan kutin thembet chu amuta a chen jang gui chuan he thil hian ati chang to nge yang ati nge ni chuta meu chuan chang tak mai in chu kutin chu hongi kutin ngei ti arun langta a fin fiana pakhat an muta mo ti fele chuan police te chuan hongi che na in chu daphal na nen chuan an dapa aina chuan phekok pum chwara da that an huwa chu phekoka chuan tisen akai nuala a chen te chu ti fai to te ania phekok chu endik tu ten an endik nuwa zachini phekok nge yani ti an sheta ni nial thak ruwa lo fin fiana an muta ka chuan hong chuan alem channa chu atop santa a ain puang ta fekani chap zoi chung chuan tumwang renga ti po kanilo kanin nial satlia mai khania ti na soya ain puan na chang chuan an chen don inkara thek tu chat na le in phasan na chuan thil rap thak tak a thlen tir ti chu ati chang hleya hong chu in cherna khatin zachini nu le pa ma a ching chiangai dam dil chu adu le tho asoyani an chen don inkara khan ingthil nge thleng reng
hetiang taka rap thlaka a chet mai le hei university ya an lu ma dai hian zia chen le hong hi an lawin shadai towa kumsang kha zakwa somkwa panga khan graduate school preparation class a an local dun to china ni until du zong te chu ain ana wangin aning kom ngei ta emema class te po an kal dun fowa a kum le chuan wanai thlang takin an pani chuan tuna an university entrance exam a chuan an pass ve ve ya dorma po chuan anum dun nge nge ni aning kom chho zela aning kara chuan engma thil zep umlovin enkim chu anin chil vek thina tleirol pani in kom ngei tak thon thumoi tak ang an ni theilai chuan an nona mi pakhat alawlana changchein aning kar chu a che chauta ni chu tu dang ni lovin jeng hwan tai ngei kha ni ya hwan ta hi zirlai naran lo ve takania chung ko hausa taka chenga lo chur chuak ni yin fapamal ani nangin andwa swal ve hleya aumna pianga chuan ngai sakle ngai ven hlo ve hle china ni bukani le khathiam thei takani wangin kum khatle college kal nuwa chuan phd zir an phal sak ngala chu zirlai claim te chawin an hlen theiani chu mai ni lovin hwan ta hi a mel te po a chelawa a pian phung po pa ngai ve tak ni yin a thiamna nen phei chuan mi ngai sana tak mi chhia te ngai ven po a hlo hle china ni heti hunla hian hwan ta hian an department ami ngai song he chu anei thawa ma se chu chuan me chedang te ngai sakna lo don san chu adang chuang lawani ome me chedang ang bokin za chen chuan hwan tai chu alo du ru ve chin e mema ngai zonga nei ti chu she thauma se adu na chu abau chuang lo hwan ta ya chungchang arial ruwa ave zong zong te chu a chian chaber hongi ne na chuan a shel ve ya ma se a chian chaber hong po chuan chu tiang cha chuan hwan tai chu alo ve ve ti reng chu a shelavani hong po hian hun rei tak chung chu hwan tai hi alo du ru ve towa ma se ani chu mi zaksum le tongtlem tak ani wangin a chian nu po chu a shil ngam lawa zia chinin hwan ta ya chanchin phur taka hongi shila piang chuan hong chu ril ru to na le thik nain a khat chinani hong chuan zia chinin hwan tai a chu sak mai chu a hlo ema wang chuan zaksum hlema se a chian nu shat lo chuan hwan tai chu nai mai ni lovin amut pui chin ta hialani hwan tai hian mumal taka thil soi fel tum chuang si lovin bial nu po nei reng ma se zia chen le hongin alaka an ngai natna an ti lan te chu nuam alo te phian zo kan yang le midang bula ero chuan chian ve mai an ni tia a soi lo le kanau te nga ka en ati mai zel thunga jum kha chu thil om lo le hau tak mai hwan ta ya du ber in dot dan girlfriend ranking an ti mai chu an soi tira a bial nu nget ber chu a ma saber ni yen zia chen chu pani na ania hong chu pathum na ada nin an soyani kumsang kha zakwa sumkwa pasari julaya chang chuan boina neu neu a chau tarenga hwanta ya bial no college kalchin na scooter chu khoi tu an lo china a ke te chu an lo vi thep sak fau chin buka he thil ti tu hi zia chinemo hongte ni anjinga ma se an tilai mo fin fiana tak tak mu tur om lo wangin an pu tlungot theipik lovani he thiang thil a thlen fo nuwa hian midang point hwan ta hi an hnai ngam to lawa a hnai tu piang chu zia chen le hong te hian na satakin an vo china chum khat chu me che pakhat miss han an university how to te assistant pakhat chu hwan tai chuan zanjia ai puya chu zia chen le hong hian an chia chuan an thikin an thina ur hleya December ni chunulam chuan zia chen chuan miss han chu bathroom a chuan thil endik ngai tho soin a kaushenga bathroom an then chuan hong po chu alo oma engma soilo chuan hong chuan miss han chu a khabia chuan a nek ta chora hwan tai e biak le chuan hei aya poi hi a thlengang tin a vawzui nge nge ni he thil thlen nu hian miss han chuan rang takin an how tu te hena chuan a report ngala ma se an how tu ten zia chen le hongi an zo fia chuan anim puang du hau lova an tilau niin an changtlat ani an how tu te point ti ngai na vak an chat lo wangin zia chen le hong chu
ngai dam dil na le kha siak turin an tia ma se an ngai tho tak lem lo hle an chung te an chia tira kawani poin an chung te chuan an fa te chuan chu tiang thil chu an ti du an jing lova an pom thei lovani an ho tu te point ti ngai na an chat lo wangin mi sani bula chuan kurta adu chuan khingse an chan pui tur tho an chila amai ro chu kor thleng kalpui ani chuan a hna a ngong dona wangin mi san chuan ati ta lovani atopa topa chuan an ho tu pa chuan zia chen hong le hwan tai de chu thil thlenna bathroom a chuan kal to lo turin thu pe ya ro chu arel felta ni zia chen le hong te hi maktak main midangin hwan tai hnai riawa an hu chuan tangdon ni om takin inrem takin man la ngal china midang anin rol lo lai ro chuan in huat na le in elna khatin anin do le chin thungani zia chen po hi chung kau sa tak changa lo chur chuak ve tho ni in apa po taiwana company pakhata technician sang takaniya zia chen chuan thil pek mangin hwan tai chu minatum china gift chi sang sang thil haute changa thil lian tham takte ape china hwan tai po chuan a thil pek a piang chu no lovin lom takin alo don sak ve sel bokani hong po chuan zia chen elna thin lung nen gift chu hwan tai chu pe ve china amai ro chu zia chen te anga hausani velo wangin pereng tur chuan asum nein atlin lo vata hwan taya present pek tur thil leina tur ringot chuan hong chu ale khazir po ngai sak lo chuan bara te ain hlo china ama sum pe thei tur mi pakop ane nge boka chu chuan a credit card aman te china chu ta chang chuan hwan tai chu mobile phone te ale sak nge ni chung ti thleng chuan hwan tai la chuan alo lak sak zel mai buk seya za chin le hong chu anin thik na le in huat na so sang zelin hei hian thil ra phlak tak a thlen tir ta ni kumsang khazakwa sumkwa pariat march ni ruk chenga chuan za chen chuan hong chu a credit card thil leina tan a man ho tira chhnulama chuan thila lei zowa chuan card po chu pangai takin anin pelet le a lailama chuan za chen le hong le hwan tai le an chen dang te chu wak turin an chhuak hawa an chhuana chuan za chen chuan phekok leitumin a card chu a swipe tir dona a card a chuan poisa engma alo to lo ti a she chhuaka a thin rim lu tuk chuan me zinga chuan hong chu a poisa ru tuwa chuan a pu ta a hongi chuan hwan ta ya ve wanga za chen chuan tilui anga ya a thin chu arim ve hle bokani march ni sari zinga chuan hong chuan za chen chu an classroom a in motorin a kau chhuaka hwan tai chu nai to lo turin anin ti ve ve ya chungkam na tak te chuan anin hau chawa chutia anin hau vak ta ka chuan hongi chuan ja chen chu a maya a beng te chura chu du tok mai lovin ja chen sama chuan chamin an classroom chhuata chuan alu chuan azuk tau ter ta popa ja chen lu tang chuan thesen lo chhuakin ni khoshilovin ta ni hong chuan an research le pachang chuan damdoi rui thei chu walain abun chhuak ta veka za chen chu alo har to lo nan le a report a hlo wangani ti chuan ja chen chu stepa chuan nuk chawin AC anda na kila chuan a handa a chhuata thesen kai noi te chu puanin a shuwa chumi zwa chuan man mo takin chumi mun chu a chwa san ta ni chumi ni vek chuan a classmate te chuan sa an hema aning kum hawa an zinga chuan engma thlenglo angmain atel ve nge boka zandar ko borvela chuan classroom a chuan avakal le a ahma a adam doile bokha mishing tana tur hlo takania hongi avakal le kha chuan za chen chu khadam doi wang khan thohain a thi to don ti chu a chiang hleni hong chuan fin fiana thayang ang te chu ti bauna turin zirlai ten experiment atana an manchin acid chu avala le a mase atam lo wangin za chen hmai le ngonga chau chuan a le ta ni chumi zuwa chuan hwan tai pu ani theinan an pania an man nu kondom kha za chen bula chuan ada boka ti chuan computer chang chuan za chen account na lutin ama angin hwan tai chu abetani
kumsang kha zakwa sumkwa paria joni soma chuan kor chuan hong chu kumsom paria chung lungin tang turin achung thurel saka zachini chung te chu zang na domna Taiwan poisa makta duai nile achan vedon piturin tho ape bokani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni